YouTube channel min lo subscribe tu te min lo like tu te min lo share sak thin tu ten chunga lom thu ka soi mol mola ti chuan la subscribe lo te pa min lo subscribe pula min lo like sak thin la ka thil post te min lo comment sak thin la ti chuan ka lom nga tang tin voinia hian tuntruma hian hin ti zo kang tuntruma hian ka thule la te ka thuziah te ka ron share chok do na min lo ngai thla sakula comment la ma min lo comment sakula min lo like sakula min lo share sak ve ngai don nia ka lo me imit tuiat la phone ni po in I chak lo wanga ngai lo la I tlu ni po in tlu hlen ngai su vai khat iti swal to ni chuan a le pe ka film khur to la I du danin kala midang du dan le zel ngai to su ka chel lo chia min kal san nga zel don ni chuan chel reng bik che hi ka tum to lo in chel ton tur kan ni a in von ton tur kan ni mangai na hi ka thiam lo mangai tu mi zero ka ve chu mi zia chu ipu si lo rin phak bagin kangaya be se aina sain ka mangai du ain ka du lu tu ka tum ain ka veina sa ka thinlung ka ven thiam lo wangin atopa kana a ke ma bok ka intina le thin sul nu chui kirin nun hlui kangaya thinlunga thli anu para vul le a ton tu reng om to si lo hlataka liam nu kha thinlunga nai thar le a ka chel to thin kut ka thla tak kha vai khatal chel le ka wachak em thudika niam tin vai khat ka zot non le a chan na chula pa ngai reng kalsan ni kha sheom ka tia maktin ka khata soi tur ber po ka shelo ma se kalsan ka ni miau sia natna min nu che tu le ka thinlung in lo du em thin kha katan dawra la chang zauta ka ngai sak lo der na che hian ka ngai zia che atilang fo thina indu ton si in lendu narem si lo I sei choi pui kianga chuan le de ro ti in du sak da bia thu hlan che mai la chung lam thinlung e ro ana em thung si ke chu aina turom to lo khopa na taka hliam ka ni to a tuam dam tu ka tong lova en kol tu ka nei lo mani in hring nun ka ma chona chel takin ka bai ve sham thin eng tika emo ka hlim ve nge yang ti be sin na nen hring nun ka hmang ve mek sia mai che chu ati to fo chuan thlem ro I thlem be se in ati taw fo thin alo be fo chen I chuan atan hunin siam tam ro angai wang chelo bia chen I kha ame tuit la chu shruk sakla atrapani chuan nget takin kwaro athamona kulbing sang ni ve ani ti hriang che aching hlenang ka ching mit ka zalang pial la ya kati sa ralang raw thlain ka leng to ang hriat reng ka ni to lawanga hriat chhuah zeu zeu ba ka hlo to lawang ka len naram chu thangwan sanga anianga hring mi chen naram hi ka ngai to lawang chu tiang ka ton hun chuan afam ta ti in ka sak hing an lam ve nge yang ka thian khuara yela ni anga kanin kom theilo hun alo la thlengang hun le ni hian kan kum a herliam puyanga in biak theilo fo hun alo la thlengang in biak chang point thudang soi tur kan nei to don si lo man lai nun chau lo kha chu chung hun te alo thlen ma chuan ka thian in then lawang o a mel nge na tom tak ka thlir nin ngai lo kha ka thlir phak lawa liama akuta ka chel thin ka von thin kha ka chel thei to lo ala ka karil ruput bang danglam ngai lo tur kha
thak dang lam tura kein ti chakalo ngai ta a ni e nun hi nin chang ka nei thin mangai ber te thlan ngaya mangai dang nei tura kan hliam te ti damangai thin si a nang chu nang ma ini mewa midangaya thabik turin ka bai sei lo che a midangaya fam kim turin ka suang to ngai lo che midangi phak lo na te kha nang ma ti thatu ani zoka ni e midang nen ka te fo che a midang nen ka te khin fo thin che ma sei phak lo wangin midang kha ka du ta e ti ta ni chuang lo ka du na che ti zol tu ani zo ka sin mi ti ain I chuan om lo ani poin mi chuan om lo I kha kala du zok thau thau mi ti ain nun chang thalo de ani poin nung chang thalo I kha kala thlang fana sin a chan chu midang angin I lova nang ma nge khai ni tlat si ani